Sacrament zirlai leh zirtirtu te leh thlirtu zawng zawng te in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiina kan zirlai tur hi zirlai pakuana Baptisma Sacrament tih a ni. Pastor-in baptisma a chantir lai in in hmu tawh thin ang a. Baptisma awmzia leh a nihna te vawiinah hian kan zir dawn a, ngun takin in lo ngaithla dawn nia. Thenkhatnaah hian baptisma awmzia an zir hmasa ila. Baptisma tih hi Greek tawng a ni a, awmze hrang hrang a nei a, tuia hnim, chiah, leih, thlawr, theh, sil tih te hi kawk thei vek a. A huap zauh em avang leh a kaw tir theih thil hrang hrang a awm avangin Bible letlingtute chuan letling kher lovin baptisma emaw baptis tiin emaw an dah mai a, hei hi ringtute inpumkhat nan pawh a tha hle a ni. Baptisma tih hi sakhaw ser leh sang thil sawi nana hman a nih chuan tuia insil lam a kawk ber a. Vana lawn dawn khan Lal Isuan, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, a ti a. Isua thupek awiin kan kohhran chuan baptisma hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga tuia sil tiin kan kalpui a ni. Baptisma chu ringtute chhinchhiahna leh nemngheh nana tuia sil hi a ni a, Isua thupek awia tih a nih avangin a pawimawh em em a ni. A then hnihnaah hian baptisma chan chhan han sawi leh ila. Baptisma hi kan chang vek tawhin ka ring a, engvai nge baptisma hi kan chan in hria em? Israel te chuan Pathian hnam thlan a chhungkua mi an nih chhinchhiah nan serh an tan a. Chutiang bawk chuan Kristian te chuan Lal Isua ringtu kan nihzia chhinchhiah nan leh nemngheh nan baptisma hi kan chang thin a ni. Kohhran chhungkua mi kan ni tih entirna a ni nghal bawk. Baptisma hi kohhran siam chhuah a ni lova, Lal Isua'n a zirtirte kha hnam tina mite zirtir a siam a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga baptis turin thu a pe a. Miin Lal Isua ringa chhandamna chan hian midangte hmuh theiha ringtu an ni tih lantirna leh puanchhuahna chu baptisma chan hi a ni. Amah ringtu kan nih chhinchhiah nan leh nemngheh nan baptisma hi kan chang tur a ni. A then thumna chuan baptisma chantir dan han zir leh ila. Baptisma chantir dan hi a inang vek lo va, thenkhatin an hnim phum laiin kan kohhran chuan kan thlawr a. Hetianga tih dan hrang hrang awm chhan hi Bible kan hriatthiam dan inchen loh vang a ni ber awm e. Tirhkohte thiltih buah chuan hmun hrang hrangah baptisma an chan thu kan hmu a. A then chuan khua an chang a, a thenin in chhungah an chang a, a thenin thlalerah leh lui kamah te chang an awm bawk a. Heta tanga a lan dan chuan Hnimphuma baptisma chan theihna hmun awm chhun chu lui kam tih hi a ni a. Thlaler leh inchhung leh khuaah te tuia inhnimphumna hmun a awmin a rinawm lo va, chuvangin an thlawr niin a lang a ni. Johana bungthum chang 23 ah chuan a baptis bawk a, chutah chuan tui a tam avangin tih kan hmu a. Hei hi chu Kohhran din hmaa Johana baptisma an simna tura a chantir thin sawina a ni a, simna baptisma tia sawi thin a ni. Ringtu hmasate tih thin dan anga tanchhana hman chi a ni lo. Baptisma chantir dan tur Isua ngeina sawi kan hmuh chu, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula tih hi a ni a. Hemi zui hian kan Kohhran chuan kan kalpui a ni. A tawp berah chuan baptisma chantir tur te chungchang han zir leh ila, tute nge baptisma chang tur te chu? Baptisma chang tur te chu ringtute leh an fate an ni a, chu chuan nausen te pawh a huap a ni. Amah Lal Isua ngei khan naupang te a lawm a, A kuang kuah a, mal a sawm a. Pathian ram chu hetiang mite ta a ni si a. Pathian ram chu naupang tein a lawm ang a, lawm lo apiang chu a chhung an lut tawp lovang, a ti. Chuvain naupang te chu Pathian ram neitu an nih avangin chhandamna changtute zinga mi an ni a, Isua mite an ni a, baptisma pawh an chang ngei tur a ni. Kan Kohhran thurin chuan baptisma chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga tui a sil a ni. Hei hi Krista nena inzawmna te, Thlarau Thianghlim zara pian tharna leh tihnunna chhinchhiahna leh nemnghehna a ni tiin min hrilh a ni. Kristiante tan chuan baptisma chan hi thil pawimawh tak, sacrament hiala kan nei leh kan serh a ni a, ringtute chuan an chang ngei tur a ni. A tih zawng kha vawiina kan zir lai a ni a, kan thuvawn hi Chanchin Tha Mathai ziak bung 28, chang 19 leh chang 20 thu a ni a, kan chhiar ang e. Chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u. Kan zirlai zir tak te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.